Ole ngai thatu te chibai le fe kule man la hian race party a khwa chuan Hmeichhe Naupang Karli hi a oma ama chu Hmeichhe Naupang hmel thatak mai ani a anu le pa te a chen pui te jong jong chuan an dua tin an hmangai em veka a hmel thachia le dom an ti zia te chu an shil cham chi thin ani Karli chu Hmeichhe Naupang hmel tha le dom tak mai ani ve renga amai ro chu anu le pa ten an duat na le an hmangai na te an du em na te chu a thalo zonga pang chan nan te le mahni in ngaihlu lutuk nan te alo hmangta a ama chu hmel tha ain ti in nal ain ti em reng mai boka school akal chung ti chawlo chu dar thlang ma chuan a hun tam jok chu a hmang reng thin ani Hmeichhe Naupang liam ve deuh to tak aroni nuwa bo chuan Karli chuan ama mele alandan ringot mai chu abuai pui ber alani renga dar thalang ma chuan a thu deuh chot renga ama le ma chu ain fakmol mol mai thina ain ngaihlu in mel thale moi ain ti hlia mai ani anung chang chuan anu po chu atimang ang ve tan ta a tuna chuan leirul anu tan pui ve thei rual ani to a ma che anu tan pui na chang po a shemi alawa ama pindana chuan atum ringota nileng a hmel chu a en reng mai thin ani chutiang chu Karli mi zia chu ni wang chuan anu chu tuna chuan amang angin alungai to tak seta hetiang renga omani chuan engtin nge mo ka han ti don le in chung chet vela la min tan pui na changa shemi alawa pon lama in fiam tura kal chuan na changla a shebo kheklawa tuna po kan chen omami mi Naupang suarta po ama kum chakin po na din le reng do chu a kom le du top nang ti in ama chuan a phun molmola Karli chu a han awa boite Karli local te e jong wolte hi ezirve hun to nia mi lo pui ve te ati a Karli chuan anu thu soi chu alo shemi alawa dar thlanga chuan ama chu hmunom ti takin ain en ngoya iwa han hmel thathakem dileng pon ka en kham thei don lo che ni hi ti a han ti le vela anu chuan ron aw non le in Karli boite local te min lo pui ro aron ti le ta a chuta chuan Karli chuan anu o chu a sheve ta chawa enge ni kanu ati a anu chuan chawpa hian local la e jong bol te him lo pui ve te ichir ve te po ngai to reng ani aron ti a ma che Karli chuan anu tu choi chu engata ma alangai ta chuang lawa nial police la a akitin te chu a han hnui le hlar buka a hmel thanna le a tak samoi na te chu a tui puin ama chau chu ain ngai tu a che vela thil thleng te le anu le pa te po chu ngai ven na chang le ngai tu na chang po a shelo reng ani voi engemo zat aw non nuwa po ama chan pui tura Karli i alo kal du mi alo wang chuan anu chu alung oi lo to hle maya engtin nge mo ka han ti thon le o a hmel le alandan ringot mai hi abuai puya thil dang chu engatan ma angai lawani ati a chutia ri luha taka lo omek la chuan abula chuan angel hi alo lang hlol maya anina chuan chibai le iwan lungai hmel ve aron ti a Karli nu chuan a hmu mai lo wang chuan tu nge ni ti pa chuan a han hoi kwal vela angel a ma lo reng mai chu a hmuta a angel chuan Karli nu ne na chuan ke hi angel ai re che kani a mi te fin na le nundan tha te ka zir tir thin ani fanu hmel thatak mai inei ni ti ka sia a ma che ifanu hian a hmel thana le alandan bak engma buai pui dang anei lawani hi nangma ashing tu nu ngei po hi angai sak lo che chu ni hi mole aron ti ta a Karli no chuan o ni e adikalum ma se engtin nge ka ti thon po ka she to lawani thu tha tam ta ka silve thina ama a omzia anei thei bok si lo ti ngai na ka she to lawani alo ti a ai ri chi chuan ole ka she thiame ma se lungai lola ke ma ti dan tur ka sia lum tia soin
Carly nu benga chuan zoite in avashil ruta sara ti dan tur chu ashil tani chutia Carly inule angil IGCT anlo ti dun molmolai chuan Carly chu chulai hmuna chuan alo kalve a anu alo chung molmol mai a mo chuan makati em maya achan chu ama chuan angil IGCT mel chu a mo ve theilawa midang tu ma omlawa ama a alo chung molmol mai a mo chuan anu chu a ta imo ati hialani chumi tuk zinga chuan Carly i akhuma tui taka muthila chuan ni eng moi tak mai chuan akhum chu arun chuna Carly chu alo harve ta a pon lama chuan thingkunga te chuan sawa te fu in moi tak mai in anlo shama apia loka chuan luite chu alwang ri her mai boka ma se Carly chuan chung thil moi tak mai te po chu angai fin ve reng lawa a thobe leya ati ma chak ber thin dar thalang ma a in en le tur chuan dar thalang chu apan le takngalani ma se magdeu mayin dar thalang chu awm na hmana chuan alo om to reng lo maya Carly chuan makati hle maya khonge dar thalang hi oma kanu ti in a che teng tung maya rang takin chawkalam chu apan ngala e rong bol alo buai em anu hena chuan kanu khonge dar thalang hi oma ti in azota a anu chuan kada chani kha dileng in dar thalang ma i thua thil dang eng ma ti na chang le ngai tu na chang pu i shebok chi lo chu wangin kada bo ta ni ti in alo shila Carly chu athin ur ta hle maya nilo hetianga ti hi chu fer lawani kanu ti in thinrim takin chua da chuan ake chu aper tan ta na anu chuan ma se boite nangma ta na chatur ka duwang chawina lom ka ti ni ita na chatur ka duwang ti ka ni ti hi nakina ila se thiam ve mayang alo ti a Carly chu thinrim hle ma se enga tan ma alo ngai du lo lui thlatani Carly chu lungoi lo tak chung chuan apin dan lama chuan ale le ta a akhuma chuan lungai takin achu a engtin nge mo ka ti ta kang le he kamel thatak mai hi mulawin ka om thei to nem ni ati molmola chuti lai chuan apinga ama run ko thom hi a seta a han hoi chuaka tunge ni min ko kha ti ba chuan abul vel chu a han en kwal vela ma che tu ma chu a mulawa pon lama chang chuan o hian Carly kabula local ro aron tile ta a Carly chu tukvira chuan awadak chuak ta a jam hnuai lama chuan dar thalang ni om tak mai thinga lo inwa be thi awa mutani thingkunga dar thalang a han mu vele chuan Carly chuan thil dang eng ma angai twale thei talawa jang takin inchunga chang chuan atan chuak ngala jam hnuai lama thingkunga dar thalanga in entur chuan chak takin atanta a dar thalang zu na bathlen chuan a hanin en le ngala ama mel tha ati em mai a han mu le thei ta ka wang chuan nuama ti in a hlim le ta veng maya chutia ainin ngoi lai chuan dar thalang chung lama chang chuan ama hlim thla chuan chibai le aron ti ta a Carly chuan makati em maya tunge tu na min lo bia kha a han ti a dar thalang chunga chang chuan o chuan local ro dar thalang chunga khan lo pen lutla kalwalin local vero aron tile ta a Carly chuan dar thalanga chuan ke chu a han da chen chuan dar thalang chunga khovel danga chuan a pen lut ta ni chulai mun chu feri te khovel ang main alo moi em maya phing phelep moi tak mai tele sawa sha moi tak mai te chuan ama chu an lo thlo hwal vela Carly chuan nuamati in a hlim ta hle mai ni nuam ti taka alo kalkwal vela chuan a hnung lama chang chuan o hian Carly chebaile aron ti a Carly chu a han le hoya chuta chuan angil mel thatak mai chu amuta a tunge ni ti in azota angel chuan angel IGC kani e tite min lo zui te hengai hun moi tak mai te hi ka fan kwal pui velang che chu ba ka mun special tak mai fan pui tur che kanei bu kani ati a Carly chu ashwai ta a
kul ro pui le mo em mai green lord an tia chuan avakal pui ta ni green lord kul kota nomla chuan angel iri se chuan karli ne na chuan karli achunga chuan kalu puyang che ithil du jong tak tak hlir tam tak a umani ti in ashila karli chu alo phur ema ti chuan kul chunga chuan anin zui lu ta ni kul chunga an han lu chuan pindan pakhata chuan dar thalang lian em mai ro pui tak mai hi alo uma karli mit alale tangal em maya dar thalang ani chu atia angela iri se chuan dar thalang naran mai anilawani ti in karli chu ashila karli chuan machi hetia han en mai hi chuan adang lamna em po ka shelo alo ti a angela iri se chuan in en huna adang lamna chui she mai do na lum so dar thalanga chuan mi tu po anin en ani chuan dar thalanga chuan an thilngai san chung tak mai te alo lang do na ni then khatan chuan poisa te anianga then khatan chuan ni na le ro pui na te ani bokanga nang ve thung hi engei muang le vai nen ve chin te atita a karli chuan phur takin dar thalang lam chu apana dar thalanga chuan a hanin en ta a ama chu mel tha ain tile ta em maya ka mel tha tak mai alo lang ani ti in angela iri sin na chuan a soita a iri si chuan chu email thana mo I mo a ti in alo zota karli chuan o ni e engei soi ja chu ka mel thatak mai hi ani na angin dar thalanga hian alo lang chuwa kani ati a iri si chuan ole engpo ni che tuna chuan pindan tanga ka shwai le tuang che min lo zui le ro le ati a karli chuan jang takin alo zui vele ngala ti chuan chumin nuwa chuan pindan pakhat dar thalang chi sang pian cha sang nei tam tak mai lo na chuan an valut le ta a chung dar thalanga te chuan karli chu a hanin en chin le ta vela a thena chuan alang sang em a a thena la chuan alo lang toile em a adang le a chuan ama chu alo lang bial mui mai boka dar thalang sanga alandan magdang lam tak tak mai te chuan karli chu ati hlimen anuya za hle a he pindan chu nuam hle mai a nuina tura ti tam khom mai ati a atopa chuan dar thalang bia lian deu tak mai luito tak mai hi alo uma karli chuan angel iri sin na chuan e dar thalanga ve thung hian engtin nge kalanang le kashi chak hle mai ati a angel iri si chuan kha dar thalang kha chu ama mi ti ang kha ni velawa thil ni na tak tak lo lan chua na dar thalang ani kha dar thalanga khan hanin en chin te chuta chuan I kho vele I che vela thil thleng dik tak tile thil ni na tak tak ila sha lo te alo lang do na ni ti in ashilta a karli chu phur takin dar thalang ma chuan a hanting ta a chuta chuan dar thalanga chuan anu chawmel takle lungai mel taka umla chu amuta a oile kanu ni hi enga tingi awan chawmelin awa han lungai mel em ve dam lo te po anga lom mole ati a angela iri se chuan tuna chau khan inu din mon chu ise ve chau ti nem ni ama in inu chu engtin nge om ti te I tran pu yanga yem ti te le lungai na le har san na ane yem ti te po ingai tu ngai reng lovem ni ti in alo zota chuta chuan karli chuan a mele alandan te ama rimot te ai ngai tu awanga a che vela thil thleng te le a chung kwa nge te chunga thil thleng po alo ngai ven ve ngai reng lavani ti chu ain che chuak ve ta chawa poya ti in ain chir ta hle maya tuna chang chuan kanu tan ka thei tu bin changkai ve ka tum to ang kanu chan pui tu ka ni ve zel tu nga alungai ni te pui in ama nem tu ni ve zel ka tum to ang atita a angela iri se chuan ole a chalu tu ke tuna chuan pindan danga ka shwai le tuang che ati a akal ta ngala karli bo chuan alo zui vele ngala kalkongan kala chuan karli chuan khoilai huna nge min shwai le don ti in azota angela iri se chuan in chung sang tang maya khiang ka kal chho pui don che ni
thil engemaw isian nge tur endiale che kaduni min lo zui top mai ro ati a ti chuan Carly chuan ngoi rengin angel Irish chu azui vele ta zela in sang pan chhauna step 3 mai chu an zo chho dun ta ni in sang an han thlen chho chuan alai tak vela chuan thing tumbung sei deuh tak mai hi alo uma Carly chuan angel Irish hmena chuan hei hi enge ni he thing tumbung min entir tur hianem ni helai hmuna hian min hruai chhowa ti in azota Irish chuan min lo ngak lok ro ti ba chuan engtin mo chu thing tumbung chu avati zewa chu vele chuan thing tuma chang chuan angel tereu te mai samse dummoi tak mai nei hi alokal chuaka chibaile Carly aron ti a Carly bo chuan chibaile alo ti ve a chu angel tereu te mai dai nai chuan Carly chu dar thalang mutirin chu dar thalanga chuan vain en turin ashilta a Carly chu thuoi takin dar thalang ma chuan avading ngala dai nai chuan enge muli Carly ti in alo chota Carly chuan keima kain muni ti in alo changa dai nai chuan anile tuna ve thung engthil nge mu han soile te atile ta a Carly in dar thalanga han en le chuan dar thalanga chuan mi Naupang an then omami ama komchak em thin tu swarta lungai mel takle kho har mel taka lo chulai chu amuta a hei hi enge ni avan makve kan thenom Naupang ani hi enga tinge van lungai mel em ve atita a dai nai chuan ole engpho ni che thil dang ken dia liang che dar thalang kha han en le te atile ta a Carly in dar thalang a han en le chuan dar thalanga chuan anu lungai mel tak maya alo umla chu amule ta a oile hei chu kanu ni hi enga tinge van lungai mel em ve dam lawa ang bok si kanu le kan thenom Naupang swada chunga hian engthil nge thlengang le atita a dai nai chuan keman kan shil fiang che tlem talin anni hi ngai sak ve in antan I hun te pe ve thin nilang chuan anni hi an tha em mai tur hi nia ma che antan hun ine ngai lawa nangma chau in ngai thwa thina inu in e tur siama abwa em lai pu in nang chu ipin dana umin dar thalang ma a I thumai mai thina nilom ni inu in e tur ine nan te thum no hak tur ine nan te le school ikal the nan te a the top chwa ini tan na athuka ma che nang chuan ngaihlu na chang ishelawa I ngai tua ve ngai lo boka thil haute a po ama pui ve tura a chom chang che pu in athuang chuan eng mai iti ngai lawa I hmel lan dan le I moina ringot te I ngai tua nang ma chau in ngai hlu in ngai tua thina ni chuwang chuan inu hi ril runa le sheum ti takin nang ma wangin a thina lum atita a Carly chuan apoi ka ti hle mai ka in chir tak zetani ani le swada ve thung hi enga tinge lungai em a ti in dai nai chu azor le ta a dai nai chuan thian kum tur tu ma ani lawa wangin akho a harin alungai ni hi komche ajakin nangma kom tur che in inin bula alokal fo thina ma se nang chuan engai sak dungai mi alawa chuwang chuan tu ma thian nei lavin ko har le mal takena thina alungai ta em mai ni hi atita a Carly chuan ole ka she thiam ta e kalau dik lo hle ni hi tuna chuan ka she thiam ve ta e ke ma wangin ka che ve lami te ka chung kwa kanu le pa te le kan chen Naupang te pu ke ma wangin an lo lungai em mai chu ni hi ke ma le ka moina chau ka lo ngai twa thina ma che ma ni chau in ngai twa lawa kan che ve lami te ngai sakle midang te chunga thanna le ngil ne ina lan tir hi thil thaber le poimo ber ani ti ka she ve tu ni atita a dai nai chuan ole a thalu tuke tuna chuan chung kwa le thian te ngai lut na chang po I she ve ta lum ati a chumi nuwa chuan chu kul sang tak mai chu me khu dum tak mai hian arun hual vela re lo te a chuan Carly chu an mani ina akhuma nge chuan alo reng to ni
Karli chu akuma chuan aron thu chuak lol maya oile khoilai huna nge ka umle ta khi angel te khan to mi alawa ni hi moli engtin nge re lo te chungin kanin chunga kalo umle thei tak mai le ati a chuti lai chuan jing ni chuak eng moi tak mai chuan apin dan chu aron chuna pon lama chuan thingza ra te chuan sawa te fu in moi takin an lo shama ram hnuaya thing le thing in ka ra te chuan lui tui thiang tak mai chu alo luang ri ker mai boka tuna chuan Karli chu alo dang lam ve to wang chuan chung thil moi tak mai te po chu asia in a mo ve thei ta a wo in chu khom dan nuamin amoi hle mai pon lama in fiam nan po boruak nuam tak mai ani himoli ati a pon lama in fiam tura kal chwa mai chu a han tuma ma che ajil ruwa chuan anu puidu na alo lang le ta a chau kalama kalin anu ne na chuan kanu kalau pui viang che enge kalau ti ve don awati ta a anu chu alo lomin mak alo ti hle boka kan thil ti chuan omzia ani nge ani don hi ti in alo ngai tua Karli ne na chuan ole boite kalom hle mai khleng ti khai lo sil do nem ni ang ati a Karli chuan o kanu ti reng mai kan sil nga langi e chuan mo kanu khleng ka sil zo huna chuan pon lama infiam turing kakal chuak thengim kan thenom Naupang suarta infiam pui ka du ni atita a anu chu hlim takin alo nui ta varvara ole a thalum thleng sil zo huna chuan pon lama chuan inkalanga infiam don nia hun hlim om tak mai wa mangang cheu ati a chutatang chuan Karli chu Hmeichhe Naupang felli nu le pa te thuoi thei tak mai midang te ngai sakli lai na nga tak mai alo ni ta a ni tinin anu chu e rong bol te le in chung ti vai vela te chuan apui thina hun ola ne chang chuan an thenom Naupang mi pa Naupang chuar da chu ain fiam pui zia to boka chu ba ka an huan vela local thin te sawa te le arte nong cha dang amu piang te chu e tur te lo pe in mitin ne na chuan ngil nei na alan tir zel thin to ni chu mai po chu ala nilawa dar thalang ma a hun a khoral mai to ngai lawa wang chuan na sa takin lekha te ajir ta a Naupang fel tak alo ni nuwa ani nek exam le ma sabera phe chuan an class a chuan subject zong ati chaber ni na alo hau ta hialani ole ngai thatu du takte in zawai chunga lom thu ka soile e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilo ngai thlang u thu fing te bung som parukna chang khana chang hian kan chiarange ril ru lo ruam han lok na chu mishing chana ni a le chan nei ro chu lalpa achangin ani mi ama ngain akong zong athiang hlima nima sila lalpan ril ru te abuk thin itna te chu lalpa kolti ro ti chuan ithil ruam man te chu ti nge in a omang lalpan thil zong hi chan nei thewin asiama ani take misuak swal te po hi ni thalawatan thinlunga chapo piang te chu lalpa ta na ten om anni in thurwal ma se shemlawin chua anni lawang zangai na le thu takin kholo na chu len fai ani a lalpa thi na in mi in swal akal san thin mi a danin lalpa ati lom chuan a mel manin lam in remin a tir thin fel lo taka de chua tam taka chuan fel taka de chua hlem te a thazu mishing ril ru in akong arwa mana ake pen ro chu lalpan ashwai thin pathian hi kan engkim ani a atel lo chuan engti na ma kan nilawa chuwangin kan hri chel thai emo kan nun alo nuam viawani po in pathian kan mamoni ti hi in hri thar le ela kan ni tin nun hi lalpa belin lalpa chi thlatin imang zelang u